Pasal trahuai sen shad liana chen som le pangana ziak tu zowa namte pasal tra shangaya chu in zo taka ronkal thawin leikapuya chuan a han lon kaya mipui mu thei tur chuan a ron pen ma dewa o han thian kharin anral rel tu ber pasal tra shad liana ani thule anral en thla ka changa anral nordan zong te chu mai omia lo chuan a han soi para thingthel pasal thahuai senin an zon aron ton tlang dan te chuta shad lianan angai tu awanga ral sam chunga an chan khan silai le thal fang leng kara aron thlen dan te anin bei dan te chu a han soi dapa mipui chu shad liana lama chuan ngai sang ti hriat tak hian a fu thup maya pari chuan a pasal chu en ranin ral beina kal kaphal to hri lo khongwa ka kalo omang ti mai ro a han ti sepa eng danga chang talo chuan asam dum hlap le ngil siau chu alo chu saka pasal tha sang aya chuan an pasal tha shad liana ral rel thiam le huai sen wang liawa ralten khuaron kai lo le ne na chang thei an ni ti chu war takin a soi ba ka an le ni ngot an lo mit thei kha an pasal tha te le walu pa te in thlop that wang ani thu le an tlang wal ten zamia lo le nung tol hau lowa ral an nor wang ani ti te chu war takin a han soi le a tam ve tlur ai chuan ral rel thiam le huai sen apoi mo zia voin hian alang chiang hle ani a han ti chuan mipui chu an lo ho le lua aban han phar chuak le zawin mipui chu an ngoi duk maya chuta an pathloi ngura a hun le a hmuna sa le ral ma a alo pachan zia le ral bei a thiam zia le tlangwal ho a khom thiam zia te walupa thang bonganen an in thlop dan vel te chu a han soi chuan mipui chuan an pathloi chu mak ti le ngai sang tak chuan an en thapa pathloi ngura chuan an pasal tha ten a huna miza an siam thiam em trin chu mak tiril rutak chuan alom hle a pasal tha sangaya chuan an ralte local chan te chu a han soi ngal boka chuta kan lal le upa te kan khomi puite kan tran rualna awang liawa ne na chang kan ni e ati zo chuan aron chuk thlawele ngala chuta lalpa chu ronding chuakin an ralman te chu chempui anin dai peula chothing nei khan han fun sakula an zanriak faisa bok sakula an kholam pan ro se kan ron haldar dona chu wang chuan nun in la du chuan khua in pem san don nia in mel ka pasal thaten an mule cheu ani chuan an zuwa to lawang cheu cho han fun sak thei nei kha chuan in lam han pan lok ta ula ati chuan shad lian anu po chu in lam pan chuan aliam ve ngal dora rei lova nu ho chu chofun le faisa zanriak latur bok far chung chuan an ron leta an ralman te kut an lo phel vek to boka an hlan ngal mola sai sarep te sangal sarep te chu an ron bok sak boka an ipte pui an lo peto bok nen anin akfel ngal soka thituria ka in ngai an kholam pana an hole thei tur chu an lom hle mai an tlangwal phan chang ber chu ron tong chuakin lalpa nang le ikhua te thatna hi tlang tin thangmol ro se in khua hian keini le kan tlangwal te kan chung kwa te nen mun au mani ngai chuan kan ron pe mang ti chuan lalpa lam chu a han en wanga lal chuan a pasal thate a han en kuala lu an lo buk clear ta ka chuan
kan khua chuan mun hei za hi ala ole a han ti ve le a tlangwal bok chuan kan chunga in thatna kan lome kan ron pem nga lang tin midang po chin kan lo hril don nia ati pa chuan ko chua lampan chuan an liam zui ta a lal chu ron ding ma le devin ole katlangwal tuta te kha upa pakhat trawin zui ho sela ala bang ho khan zolbu ka liamte mamo ngei venin lozukan ula kan nu ba in kan ron kwal don cheuania pasal thate kain ron kai lok te se kamithi te lumen tur an niang a han ti chuan mithi in lama chuan khomi puite po chu anin semdar sang sanga pasal thale walu pale an pathloi ngura chu som vein lal ina chuan anin zui lut ta dia ti a lal chuan lal nu hnena chuan ha zu kha han zu gro khai a han ti zom ngal zata lal vek chuan kan tlangwal te raldan soipui lok cheu kadu mai ania hei silaila fung som chuang in ron hon ania kan tlangwal te hi fung khat theu hian ralta ila enge in ngai dan a han ti chuan pasal tha sanga chuan rang zet hian kan lalpa ngai tu nge nge a fing thine tha ka ti in ke kapom thlape a han ti ya midang po chuan a aya tha ralna a om hau lawang kan lal thu chu a tha e an ti sap sapa chuta lal chuan ole a tha e naktuk ruang thak zo a upate in tina kalin ral ro se soibel du nei kan la omem a han ti ya tuma soitu nei anom tak lawa chuan lal chuan ole han intifain han ha dam ula lumen ngai te kan la ni si a han ti chuan thosang sangin man in lam an pan zui ngal sang sanga hiang zo lal ina chuan lal nei chuna chu a thukun lup mai athil ti te angai tua le ta a pasal tha mei thai an ni awang le nam chom an ni awanga an lo mu niam em kha a han pe ma tlang tin maya athang chu ani der mai si aral no dan te a ho te ne na sai ngau an hon za te pasal tha khau zet zet atuk dol te chu a reve reng mai si chu mai ani lo a pem na khuaten an don son dan le an chung kwa an ngai na zia te chu a fa pa le a pasal tha te a upa te hne na tangin a reve khiau mai si a upa darewa nei sum a na sat awanga nun kong a dai sual na sat zia le a fanu ngei po a mu phak lowa pasal nein man le muat sailo nulaman to ber ti tur khopa bai vai lo le mual pho lova lo siam tu bel phuar lal chu aza hle mai afanu mai eng mu po a she ani atel lovin ro pui zetin pasal aneya mi pakhatin a ro hlu tlem te a bol at na sat zia a hria chuan azak chu a in huile pap thina azu in na sat te chu a thla vek baka a upa chu upa ni na a hli sak boka a khomi pui po an hlimin anin ngai sot ni te hian a hria an khonun adang lam na sat zia le a ru ka pem chuak som chuang an om te chu ama thiam lo ani ti a hra chiang em mai si a topa chuan a fapa chu kowin karlia inaw kan turin ka howin kan kaldonia langwal somni lo thlang chuak la pasal tha do thanga telsela khuwa chu inu le upaten ro lo rel se wal upate le tlangwal la omten khuwa chu an veng him zawang leido kan nei lova sapui tlak thula in veng tur tlangwal chu an lat tamalom wal upa felle khautak tak an la omboka khuwa chu angai to om lawang se pui pani le se chal pakhat kha inaw ta tur kan kai ngal don nia a han ti chuara lalfa pa chu makti tak le lom taksi hian alo bu ngata zolbu kai tur chuan a chuak zui ngala
an khua chu apa nun in thlak le upa darewa abana tang chuan khoin rel bol dan le upa ho thuwak thlak po apa ngain arwal ta thap maya anuam tran chho le mek ane afar nu an kan tur chu apur hle mai an tan sial an kai don bok nen chuan alom em maya pasal tha do thanga sil hun chu a ngak lel hle renga zolbuk thlen ma chuan anin huwa lalfa pa chuan tite lungdo a thudun lok tiang thil sil tur che kanaya a han ti chuan mak ti tak chuan a zui ve mai boka lungdo a an han thudwang wang nu chuan lalfa pa chuan engkim mai chu pasal tha do thanga chu a sila ani po chu lomin alo nuivar vara lo let le tur chuan kan som hlo tling to don hau lova ma se kho in po le phokhat in trom kan ni chuan kan ma a dingam le min ebzonga siam lek tu ni chu an chak lo ve hlom khopang a han ti chara lalfa pa chuan ani khop mai ti dai ila inaw te ho ba ka kan hruai tur ho hi wal upa te nen kan ngai tua angai dona a han ti le chara zo buk loi tur chuan anin zui le tanak naka shrat liana pem chu anu chuan tuiluma silfain bolpu in damdoi asiam sa tuine na chopola noi mai tur tia apek chu a han noya pare chuan puan fai chu alo pe ve ngal sok soka an chung kwa chuan an boi ve nak naka mithilu men na a kaltum an lanivek bok nen chuan an cheve sok sok loma an han in tuam fel nu chuan shat liana chuan ka thian te reldan dana kanin semdar angai dona nangni ho chu lo han kal ula so pukhuanga te in so among dewa ta son valeng ula zolbuk kawakai ve phot tange ti pa chuan an nu biang chu a han piai zawa a chuak zui ngala khoin lungrual an ni boka pasal thale walu pa te chu in tina anin semdara upa te po chu in tina anin semdar ve boka lal nu pa chuan an ron kan kwal ve dan boka lumen tu bukde ubik omna omlo chuan mi puipo walu pa te chuan an semdar rual thiam hle boka raldo tlangwal ho chu cover don naya chuan an chaw rim tong ve deuh chu an han bu ve lop thina mi puipon sethiam takin an leinat hlom ema kol an en chian deuh chuan tlangwal ho chu thlan lai tur chuan anin buat sei ve ngal sok soka zolbuka an dam lo ho po an thave hret toa bolpu in la tho chua aphal lo na in an mut muna chuan an thu chuak pe deuh fur toa an pangin ala ur zeu chu an buaina ani ber mai an hliam ero a hil hlom viau mai nu howin ar om tur an ronda khom rui mai nen ar tui chum tur nen damlo lo chom dol tura an da pavalai pani po an buai thei zak hle mai ruangte an thlak zo chuan upa ho chuan wal upa emo pasal thate pakhat ve zela in kop chuan lusun chung te ral tur chuan anin semdar lea mi harsa chung kwa atam zok an ni boka ralna silai an handong chu an hnuk aul na salom maya chutia an tlangwal te an ral zo chuan lal in lam chu an pan khom le ta a an thlen kim hnu chuan lal chuan pasal thate le wal upa te chu han mel kwal danin inzara kan khua chu a him le ta ania no pui handom tir che upo in phu na roe ma se hun chep lutuk le kan tlangwal te ruang let phung mai ka mu khan ka tim deuh tlata hun thazok hun thol zok ala in her chuak ve ngei tura nga ila in thlahung zet hian a han tia wal upa le pasal tha te chuan an lal in thlahung chu hrethiam tak hian pasal tha sangai chuan thian ten kan khota nun an hlana hliam pui tuar an let pheng phunga chungte en kana
kan tlangwal te ruang chunga keini adam traten no pui lodom khachu aza thlak don e mai kan lalpa remruat le rorel afu zel chu ani hi hanti char pa chuan kan mithiral chu khu meithai kungi in khu thom that angai don nai ani khu furpui tornan chuan aroilam hret to ani ke thria saka athar tun le mai ania kanap ni a hanti chuan lal chuan e hiao kan vamual pho na save o ngatinge inwasoi har ve in pel fo om sia a hanti chara valupa chuan in thlasung takhian kan thiam lo ani e a thleng non to lowang alo ti ba ve naka lal chuan asak that hun tur chu hun ol in lo mel deuh anga min kam thot le mai don nia hei hanlu khom le kati na chan ta ka chu ralak thil in ron hon nem viau mai sia engtin nge kan semang tia ka boi le a tin thingthel hi anron erlet ma a haldar vek ka du ti ka soi to kha enge in thurolum han soi ve te u a han ti chara shat liana chuan rang zet hian ralak khachu lal kuta alut to e lal le upaten ati dan tur chu rel tamai sela thingthel chu keipo asar hulaya nor hi ka du e chutilo chu an thian tha khuate punin kan tan nor an har mai palange a han ti chara pasal tha ai thuama chuan keipo kan pasal tha ngai dan chu ka trome ma kan lak ran chu angai ani alo ti chara midang po chuan shat liana thu chu an ron thlop veka lal chuan niro se thabia le main kan thok chuang ngal don nia kan tlangwal hliamte handamin han ha dam se chumi pa chuan silai mu le a hlo te kha ngai tua niro se in man khop zan chu in ral la ka po hian a umin karing a han tilia ani chuan wa ha dam to khai ral pui rel dona kanin ko khom le don nia ati chuan an thosang sanga in mang thanak na chung chuan manin lampan chuan an liam zui nga la lungthiang lal mang liana chuan ka pasal tha te ti sen chu a thlon tur ani lo hei kan pasal tha ming thang siam pasanga kul khenga ralpo lo nor to kan han tra owa ralak sum reng amale a thui hruai pangaten an du anga anin sem turin an tan kan da khom sakang sal ero du chuan kai athiangang a han ti chuara poitlang tin thang pasal tha suilian chewa chu halo nui vuna a o han thian khukin an lal nu chu kan lal tan hian meya kan hon sakanga kein lal fanu ka hausa e aron ti thum porve huara lalbok chu ron tong chuak lein khulu seinu khuan kapa dam lai atangin mi hnola keila azuna ka wai ne boxi mei chedang hian karil ru an la peng thei meu lo ani e katlang thut tur fapa min rin sak nge turin min ron hruai ho sak don nia a han tilia pasal tha chuan kan ron hon emang karal nura ka tolto soi tur tun va hresu thi le dar chu min pek bel donem ral lak ba ka chuan a han tilia lal chuan te re nge aeng aya chuan nge mo ka thuwa ka han din nge lowang ni alo tilet ve chuara poi pasal tha chuan a tha alom naktuk ma devin tuk chuan barila kan liam zom ve ngal mai angchu sairam chuate kan duwa thil ti fel zung kan du i mai tur chu kan zuk la anga kan ron let le watang ron zui tur an lo nan le itlang thut tur fapa a hrin sak nge theinan che an mi pa te kan ron suan mang vek ton nia a han tile zet zong lal mang liana chu lomin anui vur mai kaseno hruai hi ikai hotel don nia chutianga iron ti ngat chuan a han tile zet zong pasal tha chu a phur nge mai chuta lal chuan tlang au chu kowin nak tuk chuan kha chung tinin bar masa sela tuk chuan ei khama bel phuar nuai chimit tura kaltur ani e
ti in han auro ati chuan tlang au po chu a chuak ve ngal nal nala khiang zol lal te pa fa chu anin siam tar tara lal nu chuan lim deuh hian apuan tha te afanu alo nu la thuna atana ada thina tele thidang dang chu alo bok ve mol boka remchang masabera annu pa a minron tlo turin han tiro o taite pa ka ngai mit tui a hul ngai lo zia I han shil ngal don nia senu fa pani khu taite kai jok te u anpung chak zo kang vok te hi kai thei ni se thaturania vok rai lai kan nga nen kan tal chen chiam ani lo chuan kan en kol seng don der box si lo alo ti ve nia lalpa chuan anu pui tong chu lo she pha in oho taite anu enga nge vok te kan kai tel thei mai lawang ni khata ban ngal tur ti po om leilo alo ti ve lunga lal nu chu nuivar varin taite apui no nga thei deuh pani khu kai to u khonge tlangwal ho kan lo ko mu ange ti pa chuan pona chuan a chuak nga la an lal fanu mi zong ngai nat lo ni ne an pasal tha pem ta an lal fanu pasal la mi ngai nat alo ni bok nen khonu howin lal fanu te an lal pa howin an tlo don ti an lo sia chuan ar tui lai te ar no shoi te chu ar ota le ar bo ma te chuan an ron khung fer fur mai nen lalpa tan la lo nar ngot chi ni te lo chuan se pui pani le apa kaya kalmai tumkha senu fa le vokrai lai pani nen ar nen an chuak tur chu khokhat po om thei pem tur ang sim hian a bor hian an bor luk mai lal chu han ngoi wangin a khomi ten a fanu te nu pa an ngai nat zia te chu a ngai tu let wonga ati sual siam thale tur chuan a chapauna ai nu niam angai ti a shakhiau mai nuiru chuan pasal tha do thanga lam chu hoin pem tur kanwa ang vemo chemila anu chawin thil a thon do na mo ti na kalain ani le nutei te ho an ron chebok nen zoni te nu fa puan tur nen lam an ron boka kan khua min rok ani sim hi mo ti chuan anui ru a lalle pasal tha chuan ma shuain lal fa pa le tlangwal then khat vok le sial kai lo le arbom kot ve lo te chuan puan bok ak puar lu chung chuan nu an ron dol ve thunga kudruak an om me ulo ani e kara zan ni an ria chuan shat liana soina lam an zo chuan atuk fere san vela thlen anin bei seya lalpa ber chu anui le hak thin pe mai tur kan ang e mai mak chiat tok te po kan anga lom mole ke anga zin bung bor hi om ve takang mo ti chuan anui le hak thina chu chuan an bo ruak chu ati thata phian mai tlangwal ho te po lo tong chuakin fiam thu nen nui bok chung chuan anin chir liam ve zel boka shrat lena te chung thingphur tur chu anin zui chuak dia nula tlangwal thingphur tur le zolbuk tlangwal damlo te eirel na tur thingphur tur nen ko chua lam chu an pan thliaya an pathloi chuan shrat lena te chu lo muin ring lenglong hian pasal tha kha thingin phur do ni lo aron tilang langa shrat lena chuan ani himo pa mai chungang kan nia ahan tinui haka an pathoi chuan I thing hriat kha phurzok mai ro phur kangai to love aron tile chia zong shrat liana te malama le hnunglama chuan sairam chuak an lo om ve hi lo ni in an nui hok ngal dot maya ama shrat liana la anui azana samai si a shepa hole shathiam chin chu an nui azana samaya pizoni te nu fa ero an hoi hau maya eng ma nui zatur aum lo khamo kalmai mai te u ti chuan ramlama chuan an liam dia bolpu chuan tlangwal ho hnena chuan
mani in lama zanina tang chuan in riak thei to ang amai ro chu in dim hle in langai ania chuti lo zong ram tui leilowa kanin chua mayang alo ti ve sup boka tlangwal ho po chuan izara kan thato khop ania hei daileng po in kan kal thei vek to hi mo an lo ti ve nak boka tlangwal pakhat chuan heta engkim ashanin min buai puinen a in thlashun om zo zai mai alo ti ve nia an bula lo thu ve reng pasal tha hrangai chuan khai nangma ni wanga kan khuwa ti tur nei kan lani hi mo ralkara luchan po huamin kan tan in baya hlotlin na po in huai senazara chang chau kan ni hi mo chu wang chuan khomi pui te hian engma in tan uile ti she kan nei lowania alo ti ve khau maya an pasal tha za ber aron tong chua ta ka chuan tlangwal ho po chu an ngoi le ta a nu ho le upa in ho chuan an tlangwal te chu an kan ol lowa ar tui po an eisen lo an dong ani